Movie Plus channel kan lo leh leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu Thinner, American Horror, 1996 a an tih chhuah kha a ni a. Khawngaihin like, subscribe leh share kha min lo hmehsak ve theuh dawn nia. Scene hmasa berah lawyer thau leh sual tak Billy Halleck England khawpui daifem Castle Rock a cheng lo langin a fanu kum 14 mi Linda leh a nupui Heidi te nen an cheng ho a. Tuktin Billy chu inbukin diet plan siamsaktu a nupui hnenah a report ziah a, Billy chuan eitur hrisel aiin hmawmsawm ei a thlang zawk. Scene dawt lehah Billy chuan court chhungah Mafia boss Richie Ginelli a lo din sak a, a tawpah Billy chuan hnena a chang zui ta. Case chak lawmin Ginelli chuan Billy chu a lawng man to takah chuan hruaiin thil a eipui a. A office-a Billy a let leh hnuin hnam pakhat Gypsy hoin ennawm an lo buatsaih a, Judge Kerry leh Police Chief Duncan te tawkin Gypsy ho ennawm chhuah leh an hnawmhnawk awm nuaih te chu an thlir a. Duncan-a'n chung ho chu hnawt boin Gypsy zinga mi Gina chuan Billy chu rawn pan phei a. Zanah Heidi hruaiin an thiante nen zanriah an kil ho a, duh tawka tam a ei hma chuan a nupuiin haw a rawn rawt vat. Hreh taka haw puiin haw kawngah a nupui chuan chawhphur tumin a chul kual vel a. Chutih laiin Gypsy Peter, Suzanne Lemke, damdawi dawr atanga rawn chhuak chu Billy motor khalh lai a nupuiin a lo zar buai avang chuan a su hlum palh a. Court chhung lo langin damdawi dawr neitupa chuan Peter Suzanne-in a dawra thil a ruk hnuah chak takin a tlan chhuak tih a sawi. Duncan pawh lo ding chhuakin Billy-a'n car chu speed pangaia a khalh bakah zu a ruih loh thu a sawi bawk. Chung an thusawi atang te chuan Judge Kerry chuan chu thihna chu accident a ni a ti a. Heidi leh Billy te chu an car-a an luh dawn lai chuan Gypsy putar Totzu Lemke, Suzanne-i pa chuan Billy hmai va chul pah chuan che rawh ti zui sapin a kalsan ta a. Billy chuan thil thleng chu mak a ti hle mai. A tuka a inbuk chuan pound 14 ngawt a lo hlo a, hlim takin a nupui chu a hrilh nghal. Billy-a'n a diet plan a zawm ngai lo avang chuan Heidi chuan mak a lo ti hle. Billy chuan insum hauh loa thil a ei reng thin vanga cher niin a la insawi zui. Golf khelhnaah Billy-a'n Kerry, Doctor Mike leh a boss Kirk te a zui ve a. An inkhelh zawhah Kerry chuan Billy awmah panchhia a awm thu a hrilh. A hnuah Doctor Mike-a'n a en chianin a hlauhawm loh thu a sawi a. An inbual laiin Billy-a'n Kerry hnenah case chungchangah lawm thu a hrilh a. Kerry chuan an chak zana a nupui nen dinner an ei chhuah chumin putar pakhatin a awm a khawihsak a, chuta chang chuan a awmah panchhia a awm tan tih a hrilh. Chutah Billy pawn Tawtzuan a hmai a khawihsak lai chu a hre chhuak a, Kerry hnenah chu putar chuan eng thu nge a sawi tiin a zawt. Kerry chuan ngaithla loa a kalsan daih thu a lo hrilh a. Scene dawt lehah chuan Heidi chu lo langin Billy-a'n kar hnih chhung leka pound 40 a hlauh tih a hriat chuan a hlauhthawnpui hle a, cancer inṭanna nia ngaiin doctor hmu turin a ti a. Chutah Billy-a'n thinrim takin a rihna hlauh mah se Heidi chu a lungawi ngai loh tur thu a rawn sawi a. Chumi hnuin Doctor Mike clinic-ah va kalin a inentir a, ani chuan ṭhat lohna engmah a neih loh thu a lo hrilh. Thawmhnaw zawrhnaah kalin a sut tur te chu a va lei a, puan ṭhuitu amah ang tho a thau chuan a measurement a lak chuan mak a ti hle mai. A tukah chuan Billy chuan restaurant-ah thil eiin Mike-a'n rawn panin exam ṭhenkhat ti turin clinic dang a kawh hmuh a, Hayden a ngaihtuah em avangin in check up ṭha leh turin a ṭhianpa chu a ti a ni. Billy chu hawi kualin Kerry nupui Leda-in amah cheuha dawhkan kil a va hmu a, Mike-a'n Kerry chu a unaunu damlo kana a kal bo thu a hrilh. Kerry-a'n unaunu a nei lo tih a hriat vang chuan Billy-a'n mak a ti hle. Kerry in chu tlawh a rilruk ta a. A va thlenin Leda chuan kawng lo hawn sakin Kerry-a awmna a zawh hnuah ani chu a kal bo thu a hrilh a. Kawng a khar hma chuan Kerry-a'n a rihna a hlauh em tia a zawh takah Leda chuan kawng hawn sak lehin Kerry-a'n Gypsy ho an chhia a dawn thu hrilh pahin in tur a pe a. Gypsy putarin a awm a khawih pah a, Laiking tia a cham thu leh chumi hnuah a vunte inlipin a chanve mihring a chanve Laikingah a chang tih a hrilh a. Leda chuan thinrim takin Billy-a'n Gypsy pitar a suthlum vanga thlengah a puh a, a hnawt chhuak zui. Billy-a'n Ginelli chu va kawlin a nuin Gypsy ho an chhia chungchang emaw tal hriat a nei em tia a zawh chuan Ginelli nu chuan an an chhia chu a thlen dik thin thu leh a sutna awm chhun chu tih lungawi a ni, an chhe lawhtu ngeiin a an chhia chu a sut leh theih thu a sawi. Chumi hnuin Heidi-in Billy chu a rawn hruai haw a, ani chuan an chhia chungchang a hrilh pawhin Heidi chuan a lo awihsak duh lo. Clinic pan leh turin a ti ta zawk a. A tukah Billy chu khawchhunga clinic tha ber Glassman Clinic-ah a va inentir a, exam an neih hnu chuan engmah that lohna a neih loh thu an lo hrilh. Zanah Billy-a'n Duncan a va tlawh chuan ani chuan lo hnung chhawnin vunnatna a neih thu a lo hrilh a, Duncan hmai chu rapthlak takin a lo bul nuaih mai. Duncan chuan Gypsy putar-in an chhia a lawh thu leh chu putar chu zawng hmu a, that turin Billy chu a ti a. Billy chu hlauin in atang a tlan chhuak ta nghal. Chumi hnu reiloteah chuan Duncan in atang silai puak ri chu a hre zui ta nghal a. Billy in a let leh chuan Mike-a'n an ina chhuahsan lai a hmu a, a nupui leh Mike chu inngaizawngah a ngai. Mahse, a aia buaina lian zawk a nei vangin engmah a sawi chhuak lo. Heidi hnenah Duncan chanchin a hrilh chuan lo la awihsak duh loin psychiatrist pan turin a lo rawn leh a. Billy chu thinrimin amah ngeiin Totzu chu zawng chhuak a, anchhia chu sut tir tur thu a sawi. A tuk zingah chuan Kerry inah kalin Totzu zawn hmuh nana pui tura sawm a tum a, Mahse, a hma zanah tho khan ani pawn a nunna a lo la a ni. Rang taka an inchhuahsanin khawchhunga tawtzu zawn hna chu a ṭan ta nghal a. A thlalak kengin bar-ah chuan mite hnenah a awmna a zawt kual a. Vaneihthlak takin pa pakhat chuan a awmna a lo hrilh thei hlauh. An inkulhna hmun a va zawn hmuh hnuah tawtzu chu biain Billy chu tawtzu hmaah chingchhiin anchhia chu sut turin a ngen a. Mahse, Tawzu chuan lo hnawlin haw turin a ti. Billy chu thinrimin Tawzu chu anchhia a lawh ve a. Chutih laiin Gina lo kalin a nu a thahsak vangin a thinrim hle. A kal bo theih nan a kut chu na takin a hliam sak a. Billy chu hotel-ah kirin Ginelli chu pui turin a sawm a. Ginelli chuan a hliam enkawltu tur doctor a rawn tirh bakah tlangval pakhat chu gypsy ho an awmna a va enthla turin a ruai zui bawk. Chu pa chuan gypsy camp-ah tur a va phul a, lehkha a hnutchhiah tel bawk. A tukah chu pa ruang chu Billy car-ah chuan an hmu a. Chu chuan Ginelli chu ti thinrimin Zanreiah an camp chu a hote nen va chhawng thutin an va bei a, inkahna a thleng zui nghal. Ginelli lam chuan mi tam tak bakah Gina pasal pawh an kap hlum tel bawk. A tukah Ginelli chu FBI mi leh sa Agent Stoner anga inchei danglamin an camp chu a va tlawh a, Gina chu check inah hruai lutin leiah a phih thla tawp. Billy an chhia an lawh chu sut turin a ti zui. Kahhlum a tum lai takin Billy chuan a rawn dang hman hlauh. An kalsan dawnin Ginelli-a'n Gina hnenah chuan, A pu in tun atanga darkar hnih chhungin Lighthouse-ah a rawn hmu ngei tur a ni, a ti a. Tawtzu chuan Lighthouse chu rawn panin a mi leh sa te a chhanhimna kawng awm chhun chu Billy-a an chhia sut sak chu a ni tih a hria. Billy hnenah chuan a sut theih tawh loh thu a hrilh a. Mahse chu an chhia chu Midanga an transfer theih thu a hrilh bawk. Strawberry pie a rawn ken leh Billy kut a zai sakna thisen chhuak chu a mix a. Chu pie chu pe in a an chhe dawn chu chu pie eitu hnenah a insawn tur thu a hrilh. In a haw hnu chuan a nupuiin a uire san avanga phuba lak nan a nupui ei ngei turin dawhkanah chuan a dah a. A rin ang ngeiin Heidi chuan a lo ei ta ngei. A tuk zing a harin a bula mu a nupui Heidi mu chu a lo thi reng tawh. Ruang chu an chhia a lawh zui hram a. Hlim taka inhnuai lam a pan chuan Pai chu a fanu Linda-in a lo ei ve lai a hmu ta. Chutih laiin news-ah Ginelli chu mak tak maia a thih thu an lo puang ve mek bawk. A chhungte leh a thianten amah avanga an thihsan zawh tak avang chuan a inthiam lo em em a. Pie chu ei ve a tum lai mekin doorbell a rawn ri a, kawngka a va hawn chuan a rin dan chu a dik ngei tih a nem nghet. A nupui bialpa Doctor Mike a lo ni reng. Kawngka khar leh a tum chuan a rilru thlakin inchhunga sawm lutin pie chu a pe ve ta nghal a, a tawp ta.